hi chungleng sava zinga a sual ngam awm chhun chu cho ak, crow, hi a ni. Mu hian a theihna sengin cho ak an sual thei lo. Mu aia sang zawka a thlawh thin vangin. Amaherawh chu mu chuan thla a pharh hlai zual sauh a, sang leh zual zawkah thlawkin sang tak oxygen tlemna hmuna a thlawh chhoh hnu chuan cho ak chuan boruak hip luh tur a neih meuh tawh thin loh avangin amahin a tla thla mai thin an ti. Dotu hmusittu i nei a ni maithei, do let duh suh, anni aia sang zawkah thlawh san la, anmahniin an tla thla vang vang mai ang. Amaherawh chu thil pakhat hriat reng tur pawimawh em em a awm. Mu anga sang taka thlawh theihna qualification nei tura i intih chak a tul fo thung a ni. Lentlang post ngaithlatute leh thlirtute zawng zawng chibai leh vek u le. Chinlena District buai ber inzawt ta ila, Chin fate khawvela tute mai pawh hian awlsam takin Falam District tiin kan chhang thei ngeiin a rinawm. Falam District buaina hian Chinlen pum mai bakah Mizoram leh ram hrang hranga Chin fa awmte tan tha lo taka a nghawngna hi na mai lo tak a ni. He buaina tireh tur hian Mizoramah Advocacy Group leh Zoro ten Chinlen lama remna leh muanna an neih theih nan Chin Nationalism leh Chin Patriotism lama kal for lutuk ralthuam keng pawl te inkarah NGO leh Kohhran tangrual ang zawngin hma an la mek a ni. Chuvangin, tun tum chu Nationalism leh Patriotism awmzia sawifiah kan tum dawn a ni. Nationalism Nationalism chu mahni hnam humhalh a, chawisan duhna leh hmangaihna hi a ni, tiin kan sawi thei ang. Chu hnam hmangaihna thuk tak atang chuan miin thih ngam lu puin, lu chhum ban chhum huamin an hnam tan an lo bei tawh thin a ni. Nationalism tih tawngkam hi Johann Gottfried Herder kha a hmang hmasa bera ngaih a ni. Hnam rilru putna hi hmasang atang tawhin ram inrelbawlna leh hnam nunphung nawr kaltu a lo ni tawh a. Indopui pakhatna leh pahnihna te pawh kha he rilru put vanga hrin chhuah nia ngaih a ni bawk. Wikipedia chuan nationalism hi kawng hrang hrangin a thliar a, a lar zual te chu ethnic nationalism, chibil hnambil hmangaihna, civic nationalism, khawpui leh a chhunga chengte ngaih pawimawhna, expansionist nationalism, huang zauh zawnga ram hmangaihna, romantic nationalism, hnam puipun chawisanna, cultural nationalism, hnam nunphung chawisanna, revolutionary nationalism, rorelna thlak zawnga ram hmangaihna, liberal nationalism, mihring dikna leh zalenna humhalh duhna, state nationalism, mahni state ngaih pawimawhna, religious nationalism, mahni sakhaw bik ngaihsanna. Pan nationalism, ram khata mite ram pawn lama chengte nena inhmangaihna, diaspora nationalism, khawi hmun atang pawha mahni hnam veina leh hmangaihna leh a dangte an ni. JF Laldailova ve thung chuan ram tana thahnem ngaihna, ram hmangaihna tiin tuangtlam takin hrilhfiahna a ziak a ni. Nationalism leh patriotism hi inzul viau mah se a inang chiah lo. Patriotism chu thil vei rilrua ngaihtuah a ni hmasa a, nationalism chuan eng emaw zawn a nei a, thuneih chakna a ni ber awm e. The Soras chuan nationalism chu excessive patriotism, a hleihluata ram hmangaihna tiin a hrilhfiah ve thung. English thawnthu ziaktu ropui George Orwell erawh chuan nationalism hi remna hmelma chhe ber a ni a ti. Thil mak ang reng tak chu khawchhak zofa, ram veitu leh hmangaihtu inti theuh theuh te karah nationalism hrilhfiah dan leh pawmpui duh dan a inmil lo hlawm hle mai a. Chung inmil lohna karah zawk chuan nationalism tih hi. Ram leh hnam hmangaih burna tiin a bul chhuia zir chiang hran lovin an lo hrilhfiah hlawm thin a ni. Chin Zofate hi Kawl ho karah kum tam tak kan khawsak avangin kan thil ngaihtuah leh pawm dan pawh hi thil tam takah Burmese Kawl ho ngaihdan leh pawm dan zul zui hian kan kal fo ni ta mai hian a hriat bawk a ni. Burma ram pumpui chu Kumpinu sorkarin a awp lai World War Ii indopui pahnihna a lo chhuah hma lawk khan Kawl ho zingah Burmese nationalism harh tharna a lo chhuak a. Chu chuan mahni hnam tawng, sakhuana, nunphung leh khawsak dan bakah literature thlengin a nghawng a. Burma ram pum a kangkai a. Tin, an ram awptu colonial British sorkar leh English hnam hrim hrim huat an zirtir a ni. Burmese nationalism movement chuan lungrual takin a ram chhung mipui inpumkhatna a siam a. Ni tla seng lo ram awptu British sorkar pawh dodalin English an um chhuak a, Burma ramin zalenna a lo hmuh phah ta a ni. Tichuan, Burma ram a zalen hnuin Burma ram hmangaih em em nia inchhal ten ram rorel khawlah a fawng vuantu an han ni ta hlawm a le. British mingo, sap huat zirtirna an la neih fo avangin Burma rama British sorkar mi leh sa chauh pawh ni lo, mingo sumdawngte leh sakhuana lam thila thawk missionary te, zirna in lama zirtirtu damdawi thiamte nen lam an vai hma ta a. Vai leh sap ho chu a tah tawlin tih luihna hmangin Burma ram an chhuahtir a. Zirna sikul leh University thlengin English subject an zir thinna chu paih bovin a hmingin an zir laiah English subject pakhat chauh dahin zirtir an phal ta a. Subject dang zawng chu Kawl tawnga letin zirna an kalpui ta a. South East Asia rama University tha an sawi zinga tel pha Rangoon University pawh hun rei lo te chhungin University tha list atangin paih bo a lo ni ta a. University tha list zingah a mawng phah ah a lang ve thei tawk a ni. A chhan chu nationalism zirtir dan fuh tawk lo tak, hnam dang vai leh sap huat hi min lo zirtir avangin kan ram hmasawnna a tlak hniam phah ta a ni. Sanghnih 15 hnu lama NLD hruai democracy sorkar a lo ding ta a. Burma ram a lo zalen deuh hlek hun lai khan Chin nationalism chu zalen deuh zawkin a lo che chhuak tan ve a, a ken tel chu kawl huat inzirtir a ni. A bikin Chin hnam bila ding party thenkhatah Burmese kawl hnam huat zirtirna hriat tur a lo awm tan a, Chin leh Chin inkarah an tawngkam hman lar tak Chin party thlawp lotu chu hnam phatsantu te an ni tih te kha An au hla a ni a, ngunthluk taka chiktu tan chuan Chin mipuite thinlunga chi tha lo, mi firfiak rilru put hmangte tih dan a ni zawk hial awm e. 2020 inthlan dawna campaign-ah phei chuan UEC dan pel rawk khawpa Burmese kawl hnam leh mahni hnam leh chibil ni lo tawh phawt chu huatna thlen theih rawngkai tawngkam hriat tur a awm ta hial a ni. Chu mi thilin a nghawng chu A thang chho ta zel a, tuna Chin State ram buaiin a hrin tel zingah a lo lang chhuak zui ta a. Chi leh kuang bakah tawng in an loh vanga harsatna, hnam dang hmuh nawmnahna chuan Chin Hills bial hrang hrangah mipui te tiral chitu ber a lo ni ta a ni. Nationalism kaihthawh kan duh tak zet a nih chuan Chin mipui mimal tin te khawthlirna tukverh kan ti zau hmasa zawk tur a ni lo em ni? Thil dum chu a var alawm tih luih tlat chi a ni lo ang hian a var pawh a tial tih tlat tur a ni lo. Chin mipuite kan lo din chhuah a, Chin nationalism a lo din chhuah theihna tur chuan hruaitu tawngkam thiam leh thusawi thiam ai chuan hruaitu thuhnuai rawlh thei tak kan mamawh zawk. Hringnun hlimten in hman theih nan fam khawpui ka lawi ta nge ti thei hruaitu kan neih ve hunah chauh nationalism hi kan sawi ve thei chauh ang. Historian te sawi danin nationalism rilru hi French Revolution hrin chhuah a ni a, khat atang khan ram dang te pawhin ram leh hnam veina thinlung nasa takin an rilru ah a tuh tan ta a ni. Kan sawi tawh ang hian. Nationalism hian awh behna laka ta chhuahna lampang a kawh ber avang hian hman sual chuan thil hlauhawm tak leh chhiatna nasa taka thlen thei thil a ni a. Indopui lo chhuahna chhan hrang hrang thlir let ila, Nazi Party, Totalitarianism, Fascism leh Communism te lo chhuahna pawh hi he nationalism in a hrin chhuah niin kan sawi thei ang. Amaherawh chu nationalism tih leh patriotism tih hi ram leh hnam hmangaihna ve ve atanga lo chhuak ni mah se, awmzia inang lo tak leh inperhsan tak a ni a. Hei vang hian ram hmangaihtu inti tam tak pawh hian he thil hi a awmzia kan ngaihpawlh fo mai a. Nationalism chu kan sawi tak angin mahni ram leh hnam hmangaihna rilru thuk tak atanga intan, awhbehna ata emaw, saltanna atanga chhuah duhna, chu mi kan hmathlir tihhlawhtlin theihna tur atan chuan hmanraw eng pawh hman hreh lohna hi a ni a. Chutih lai chuan patriotism chu mahni ram leh hnam humhima chawisan duhna, kan hnam nun ze mawi, Pi leh pu atanga kan inthlahchhawn, kan chin than, kan ram leh hnam thil tinreng chawisanna, tih thangmawi duhna hi a ni a. Suahsualna, hlemhletna leh khawlohna in kan ram leh hnam a eichhiat tur hi duh lovin a do ngar ngar thin. A chunga kan hmuh ang hian nationalism leh patriotism hi khawvel history kan thlir let chuan a tlangpuiin awh beh a awm ten Nationalism hi an tuipui a, hmun ralmuanga awm ten patriotism hi kan chawisang ni berin a lang. Chin State chhunga zo hnahthlak te hian nationalism hi a bul thut atangin kan hriatfiah a pawimawh a ni. Latin tawng chuan nation tih hi natus tih a ni a, ngaihtuahna hmun khat leh rilru thuhmun pu te awmkhawm tihna a ni a. Chinland, Chin State chhunga Chengte hi tawng bul leh thlahtu thuhmun kan nih mai bakah kan chenna bial pawh a thuhmun a ni. Kan danglamna ai mahin kan inanna zawk kan sakhaw biak leh nunphung, culture, thuhmun a nihna te, kan to bul, history, thuhmun an nihna te, serh leh sang thuhmun kan nihna te, sipai dictator dodal mek kan nihna leh politics hmathlir thuhmun kan nihna te kha Hnam, nation, anga inpumkhatna neiin ṭanrual a ngai zawk a ni. Chuti lova, chibil hnam bil rilru ṭheuh pua nationalism philosophy hi remna leh muanna tider thawng zawnga kalpui kan nih chuan Chin State-a Zofate hmasawnna daltu a ni ngei ang. Khaile, Chin State tana ram hruaitu Ralthuam keng pawl dintute hi thiamna lamah pawh University tha taka Law degree hraw pui pui nei kan ni hlawm a, a then phei chu Theological College atanga zir chhuak graduate kan ni hlawm hial bawk a. Chin Hills lama Zo hnahthlak zawng zawng Kanan rama min hruaitu tur Joshua angin kan thlir reng cheu a. Min hruai chhuak thei lo a nih chuan in chibing politics leh mahni bial chauh thlir ran in nih chuan thangthar ten in ruh ro zalhna thlengin an chhia an la lawh hial mai thei a ni. Patriotism ni lovin Chin nationalism zawkin Chin state tan kan mipuite hi i han huikhawm hlawm teh u khai kan ti a ni. Zau zawka hriatna i lo neih belh zel nan leh thuril tak tak i hriat belh zel duh chuan Lentlang Post hi i lo ngaichang thin dawn nia.